Kan channel hi min lo subscribe a, like, share, comment lamah te ṭan min lo lakpui leh hram hram turin kan ngen cheu a ni. Le story lamah i lut leh ṭan dawn ila. Doctor fanu Bunglina ziaktu Judy chhak chhuak. Nu chhimite in kan thleng chu a lo reh deuh duk a. Nu i, Parin a ti deuh lang lang a. E, Pari lo kal rawh u, chawtah ka tir lawk a. Room atanga a lo chhuah pahin a nu ni awm tak hian a lo ti vat a, Hei, kan doctor fanu a nih hi, i hre tawh ang tiraw? Liani, nu chhimi nu, nu Ruati a nih hi, a ti zung zung a. Lo thu rawh u, a lo haw har lo ang, a tih takah chuan keini pawh kan thu ve vat a, an in chu a nuam reuh phian a. Current hi a van awm har tak, ninawm lutuk, a lum si, khawlum lai hian Current a chhe duh bik riauin ka hria. Current a awm loh lah hian signal a chhe tel zel bawk sia. Kan khua hi chu a ninawm tlat. Eng line fault fault emaw ni hi an ti reng mai a, tih pahin a rawmawl chuan a inzap a. An in a phui tha sia, keipawn lum ka ti ve lutuk. E, in lo thleng tawh alaw? U Mapuia te ka va ko lawk a. Tih pahin ka bul chiah a rawn thu a, Liana te i ko ve na nge? Parin nu chhimi en pahin a lo ti vat. An ni te chu sawm hran pa an ngai hleinem, an lo kal leh dawn tho a a tih chuan kan chhang tawh lo. Nu chhimi te hian chhangban an zuar reng a nia, an siam zawh vel hi chuan ti hian a free in kan ei phah a ni mai a. A free a ei theih lai hian ei teuh mai tur, mahse pum lama ngaihtuah awm tho bawk sia, Parin kan ngawih vang vang hnuah a rawn ti leh duah a. Kawngka lama thawm a rawn awm takah chuan kan hawi phei vat. Ka mipa hmeltha ti em em mai chu a rawn pen lut chhat chhat a, ka thiante pawn mi an nek an nek mai. Eng nge in lo sawi a? tih pahin ka ep chiah a thu a. E, Mapui i lo thleng tawh maw? Khawnge i chhungte? A sat lai hian a tui asin. Ho viau mahse, kan siam ve ngei hi tem ve chhin ula kan duh sia, a nu in a lo ti ve vat a. An lo phei ang, tih pahin a bula guitar chu a ban nghal zat a, Hmangaihna i tan tih ngei mai, mawi em em maia a sa chu ka tui ral lo chauh. A aw hian zun a nei, a han thluk deuh vang vang phei chuan ka mur chuai chuai maiin ka hria. A tak ngeia a zai ka ngaithla thei te chu ka vannei ka inti hle bawk. Liana leh midang dang an rawn lut khawm nak nak a. U Mapuia chhungte chu an nih ka ring ve tawp a. Hmeichhe hoin chhangban chu kan chhet darh vat vat a, a van tui bik em em. Ka ei tawh zawng zawng a, a la tui ber tak tak. Ka tih deuh hluai chuan nu Ruati pawh a nui deuh hak hak a. Kha vang ania kan ei chak em em zel, nu Ruati hian eng nge a telh thin ni? A telh lah hi a sawi duh ngai mang si lo a, Parin a lo ti ve sep a. Nu Chhimi te inah pawh chuan rei kan awm lo. Liana te erawh Nu Chhimi te inthlangah an chhuk thla a, eng nge an tih dawn pawh ka hre lo. Pari leh U Mapuia te nen kan pathumin kan phei a, ka kal te chu keimah ang lo takin ka inchhuih khut khut reng a. Taka, U Mapui, Milani hi eng nge i hmuh dan? A hmeltha i ti em? Parin a ti chhuak phawng a, a thil sawi chu awm lo ti lutukin ka melh haw mai. A hmeltha alawm Milani te chu U Mapuia chuan a ti ve sup a, tu in nge anmahni awm lai rengin a hmelchhia ti duh ang ni? Engtikah nge i haw ang? Keimah zawk chuan ka ti deuh sep a. Kar thar lamah chuan ka haw ve tawh ang a tih chuan ka hnual nghal rawih thei. I van haw hma dawn ka ti deuh vawng vawng a. Ka awmna a rei tawh alawm, in rawn kal hma daih atang khan ka awm tawh a, kan khaw lamah min mamawh ve tawh alawm a tih chuan a sawi dik ve leh tho bawk sia. Ka pensan mai ang cheu, in haw ngam ang tiraw, thla in ngai angem? An inkawt kan thlen takah chuan U Mapuia'n a ti a, Ngai lo e, kan haw ngam alawm, Parin lo ti ve vat. Kan inmang tha hnuah Pari nen kan inzui phei leh a, Ti lampang hi kan inpeng a ni tawh a, ka lo thlah phawt dawn che ami? a tih chuan ka lu ka lo thing vat. An in leh kan inpeng chu a hrang daih a, tihian min lo sawm vang vang thin chu a ni awm sia. Va phei rawh, ka hlau lo lutuk, a hla over tawh chuang lo, Ka tih deuh chal takah chuan a phei ve mai a, keipawh kan in lamah ka phei vat. Kan in thlen dawn tepah ka u leh a thianpa Thingkung hnuaia lo thu ka hmuh chuan ka pan phei vat a, U, i la haw dawn lo ami? ka tih chuan a lo hawi sen rum mai. Ehe! Zu i in alaw? ka tih deuh hluai chuan Bengchheng suh, va haw rawh, a ti chang bawlh a, ka u hian zu a in ngai miah lo ania. Kan awmna lai chu ka rin ai takin zu a tam a, ka u meuhin a han in ta mai chu ka rilru a na ve rum rum mai. Engmah sawi tawh loin kan in lamah ka phei chhet chhet a, Pa, inchhung luh pah a ka tih chuan a reh duk mai. Room lamah an awm a nih ringin an room ah ka phei a, ka rin ang ngeiin ka pa in khumah lehkhabu a lo chhiar a, ka nu erawh in thil a lo ṭhui thung. Pa, a u ten zu an in a nia, chulai bung hnuaiah chuan a ṭhianpa nen khan ka tih chuan min lo en ve vat a. I hre sual a ni lo maw? Ka nu in a lo ti dam dap a. Teuh lo mai, zu rim te chu a hriat em hi? Ka tih chuan a lo haw ve leh hauh a ngai a nih chu. Ka pa in a ti ta nge nge a. Naktuk lamah class kal leh a ngaih dawn avangin ka room lamah ka phei vat a. Ka phone en pah a ka mu mai mai chu nu chhimi message a rawn thleng. Ka hmuh chuan ka view rang khawp mai. U Mapuia number A haw hmain induh tir ngei ngei rawh tih leh U Mapuia number a hnuaiah a lo thawn a. Ka be ngam lo e a ka tih chuan emoji hmui sawi deuh hi a rawn thawn a. Va be mai mai teh a tih chuan ngam leh ngam loin ka va bia a. U Mapuia pawh chuan ka rin loh deuhin min rawn reply a, kan inbe thei phian mai. Zanin ka mood chu fuh cher cher tak a ni. Ka u pawn min ti thinrim zo lo ang. Naktuk class kal ka ngaih avangin rei em em meng loin mut tumin ka phone ka dah a, ka mit ka chhing te chuan U Mapuia hlir a lang mai. Buaithlak duh tak a ni. Ka muhil tep tihah kawng ka inhawng bur thawmah chuan ka harh deuh zuk a, ka phu nasa lutuk ringawt. Ka khum atang tho chhuak vatin ka chhuak a, ka u a rawn rui lut khawp mai. Kal pawh a kal ngil thei meuh lo. Ekhai leh Zorinmawi lo lut teh, ka nu in a ti deuh khar khar a, ka pa pawh a hmelah chuan a lungawi lo tih a hriat. A chapal lah chu bun pawh bun tawh loin a banah a thun lut a. Thu teh, tah hian TV bulah hian thu teh, ka pa in a tih chuan ka u pawh a thu ve mai a, TV chu a on nghal zat. Heti lama kan awm vang hian zu inkher tur tihna a ni lo. Zan mut dawna tawngtai pawh zan in atang kan ti leh ang. Liani, nang pawh lo phei teh. Khawi atang nge zu in lak? Ka pa in a tih chuan chhang loin TV a en tlat a. A thu pawh chu a bu lawp lawp reng mai. Zorinmawi, i pa thusawi chu i hria em? Ka nu in a ti ve deuh fak a, Eng nge in sawi? tih pahin ka nu te a en ve ta nge nge a, Kawngka va kalh rawh, ka nu in min lo melh zeuh pah a tih chuan kawngka ka va kalh tha ve vat a, Hauh mawlh mawlh lai pawn kan sawi i hre lo a nia, zu in tura thlem awlsam tur khawpah mipa nep i ni em ni? I thian kawm vang pawh a ni lo, nangmah hian i zir lo ve hrim hrim a nih dawn hi, tawngtaina chu hmang ang u. Tih pahin Bible thuthlenga awm chu a ban nghal zat a. Zorinmawi rawn hawi ta che, ka pa in a tih leh chuan ka nu nen kan en tawp. Ka inkhawm peih lo, that chhe zet hian a ti a. Lo hawi la, i inkhawm a ni mai alawm, ka pa in a tih pawh chuan a hre lo der zawk nge mawni. Liani pawh enge i nih bik? Tawng thei lutuk mai. Ka pa te ka rui tih lo hrilh a ngai ami? A tih chuan ka nui tawp. In en rawh, i nau in sawi lo pawh ni se, kal pawh i kal ngil theih loh kha i hria em? Aizawl lamah kan thawn let leh mai dawn che nge ni? Ka nu in a lo ti deuh hlak hlak a. Khawiah chuan maw ka in en anga, darthlalangah lo chuan ka inhmu thei hleinem? A lo ti leh hram a. Tawng thei ka van ti tak. A reng reng thu ah ngati nge i chapal te kha i bun lo a? Ka tih chuan a ding deuh zawk a. Chapal ka keng a nih chuan bun a harsa a ni mai alawm. Liansangzual, chapal bun te hi tih mai mai a ni hleinem. Thil harsa deuh mai asin, tih pahin min melh rawm rawm a. Lo ngawi rawh, tawngtaina kan hmang anga kan mu ang. Khatiang rui deuha i awm khan i pa hi min ti hmingchhia tih hre rawh aw Mama, ka pa chuan a ti dam dap a. Ka pa in tawngtaina a hman zuah. Mu turin room lamah kan phei sap sap hlawm a, ka u erawh thutthlengah a la thu reng a, ka pa te pawn an ngaihsak tawh lem lo. Zingah buh her khawl riin min ti harh a, ni pawh a lang uar tawh. Tho chhuak vatin sana ka en a, an la hma phian mai. Ka tiffin pai tur vel ka siam leh te te hnuah ka insiam ve ta chauh a, ka u pawh a lu a na nge a indawm kun reng mai. Zorinmawi, i pa dispensary ah va phei rawh. Damdawi a nei ang, ka nu in a tih danah a lu a na tih ka confirm chiah. Uluk deuhin ka insiam a, ka insiam zuah ka thiante ka nghak deuh ren rawn a, vawiin chu ka hman hma bawk nen min rawn sawm har ka ti khawp mai. Chaw ei phawt rawh, i thiante pawh an lo la thlen chuan loh kha, ka nu in a tih deuh tlat takah chuan chaw ka ei sawk sawk a, Liani chu a va bar lian puk puk ve aw, inchhung a rawn luh pah a kan thenawm pa in a tih chuan ka nui hak a, Hei. Kan changkha thar ve a nih hi, lo ei ve mai mai rawh u, a tih chuan ka nu in lawmthu a lo hrilh ve vat a. Pu Paul, in vaimim saw hmuh taih a awl riau mai a, in lak hunah te kan ei pha ve dawn em? Korean vaimim ban chi a ni leh nghal in ka hria, ka tih rual deuh thawhin ka hnung a ri deuh dawt a. A na nu, chaw ei lai laiin ka ti cheu nghal hlar mai. Teh reng mai, ei dawn chiang e le, kumin chu an tha vak lo zawk a, mahse tha vak lo chung pawn a tam khawp a chaw, i ei ve ngei ngei ang a tih chuan a aa thei a nia, Liani hi chu Lo hrethiam hram rawh Pu Paul, a ngai lo re re. An ei tha duh lo. An sawi ve mai mai a nih hi, ka nu in a tih chuan ka duh reng sia. Vaimim te chu ka duh em kha, chu ah ka ring thei ka tih chuan Pu Paul a lo nui hak hak a. Ngawi la, chaw ei hle hle rawh. I thiante an lo kal tep ang a tih takah chuan engmah ka sawi tawh bik lo. Lo thu rawh hei, thingpui ka lum ania, ka nu in a ti leh a. Kut ka sil zo chiah tihah Liani an rawn ti leh lauh lauh tawh. Aw, ka lo kal. Nu ka kal ania tih pahin thutthlengah ka bag dah chu ka la a. Vawiin chu Liana te ho pawh kawtah an lo ding ve tawh ngei a. Nute, thlah i ngai lo maw? Ka pa in dispensary atanga a lo chhuah pah a tih chuan a ngaih loh thu in ka lo chhang vat. Va fimkhur viau ru aw, tlan chak vut vut lo ula, in che sual hlauh ange ka pa in a tih leh chuan ka lo aw ve vat a, Liana bike chiah a awl tawh avangin peih lo deuh chung chuan ka thu ve hram a. Vawiin chu thli a thawn nasa vuk vuk sia, khua te chu a dur khup mai. Nihliap kan pai lo a, Liana nihliap i pai em? Ka ti deuh lang lang a, pai lo a lo ti ve vat a, ruah chu a sur ngei ka ring. Ka kawr hak a pan deuh bawk nen a vawt ka tih deuh avangin Liana chu ka kuah deuh chawi chawi a, a taksa lawmin min ur deuh ham ham chu a nuam tak zet. A vawt ka ti tih a hrethiam ve nge vawiin chu a tlang chak vut vut lo. Kawng laka a din deuh dat chuan ka kuahna phelin ka en vat a, Hei ha rawh tih pahin a kawr lum hak lai chu min lo hak tir sawk sawk a. A vawt dawn tih a lo hre lawk bik nge mawni? Mahse a kawr lum hi lum over a ni lem lo. Bike a a tlan thawt chuan a vawt deuh vur a. A vawt i ti lo a mi? A hreawm lo a mi? tih pah a ka kuah chuan a sawi ka hre thei mai lo. Sawi a nei tih chu ka hria. Engtin maw? Ka tih lang lang chuan a helmet chu a ti chho a. Kan thleng tep a tih chuan ka chhang tawh lem lo. Rei tlan loin kan college pawh chu kan tlan thleng vat a. Kan thiante erawh an lo la thleng lo aniang. An hmel hmuh tur a la awm lo. Kha, ha leh tawh rawh, tih pahin a kawr lum chu ka phelh a. Ka ha tawk lo ropui mai sia, a ban te chu ka tan chuan lian hlup hlup tak a ni. Kan va lut dawn a mi, pawn chu thli a thun sa bawk sia ka tih chuan a bike park tha in min zui ve vat a. Sar thi an awm a nih dawn hi, Liana lah chuan a ti mai sia. Kan class lama kan kal chu ka darah min kuahin min pheipui a, a bialnu pawh khan min melh no fahran lo. A bialnu a ni nge ni lo pawh ka hrethiam lo i a. Liana pawh chu ka bulah a thu ve reng a, min ngheng deuh ar ar pah a thuin a phone a khawih a. Milani i ni em? Kan class a lo luh pah a mipa pakhatin a tih chuan ka en vat a. Aw ni e, enge? Ka tih chuan Liana pawh a tho ve vat. Nga tan nge in tih? Ka dara min kuah pahin a lamah min pawt phei deuh a. Jonathan-a ka nia, i hmeltha ka ti lutuk a, Liana thusawi ngai pawimawh lo zeta min en kal pah a a tih chuan zak thei lo ka ti lutuk. In room ah phei rawh u, Liana'n a ti chang bawlh a. Liana, Milani hi nia kan biak duh. Jonathan-a'n inti pah deuh a a tih chuan ka melh tlawk tlawk. A ngam zawk ka tia. Hmeltha in tih thu in sawi tawh a, a tawk em? Phei rawh u, a ti chu a chal ti chuar nang nang a en pah a a tih chuan an inmelh zawk zawk a. I bialnu a mi? Ngati nge i va inti ta tu ve? Chu pa bawk chuan a ti leh a. Aw, ka bialnu a nih hi, Liana'n a tih chuan phawk zetin ka en a. Ka dara a hmer deuh salh chuan engmah ka sawi bik lem lo. Jonathan-a te pawh chu an kal ve leh mai bawk a. Ka bialnu anga i awm tlat a ngai tawh tih theihnghilh suh ang che, tih pah a chhut chuan ka thu ve vat a. Ka duh lo e a. I bialnu khan min rawn ti buai anga ka peih lo, ka tih chuan chal ti chuar tapin min en a, nangmah leh nangmah i intibuai thei hauh lo ang, ka bialnu der i ni tawh alawm a tih chuan ka chhang buai peih tawh lo law law. Kan thiante leh mi dang dang an rawn thlen takah chuan Liana pawh a thutnaah a phei ve ngei a, class a bunk dawn lo te pawh aniang a lawmawm. A hnung berah in la raja deuhin a thu vei ar ar leh nghal a, an khaw VC fapa a nih vang hian an hlau ve deuh te pawh a ni maithei. Chhunzawm zel tur.